Awle, Nun Krista chhungkua zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista mingin chibai kan buk cheu a, Lalpan a tharin en zain malsawm theuh che rawh se. Vawinia hian Pathian thuchah pawimawh tak rawn puang chhuak leh dawn a, ti tak zeta min lo thlir sak a, min lo zirpui leh tur cheuhin kan sawm cheu a ni. Awle, vawinia ka thuchah rawn sawi tur chu, Chhandamna kawng biak buk atanga zirna tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha zawn a bung 14 chang rup. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. I lo chhiar chhunzawm ang. Psalm number 77 chang 13, Aw Pathian, i kawng chu hmun thianghlimah a awm a, kan Pathian ang hi Pathian ropui tunge awm? Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te kan zat tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Awle vawinia hian chhandamna kawng chungchang kan zir dawn a, chu chu biak buk atang khanin zir chhuah kan tum dawn a ni. Lal Isua Kristan keimah hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni a lo ti a. Vawinia hian Isua Krista chauh hi chhandam kan nih theihna tura kawng awm chhun a ni tih min hrilh a ni. Chu Isua Krista chhandamna kawng chu thuthlung hlui hun laia thlalera biak buk ah khan min lo zirtir a. Chu chu Psalm number 77 chang 13 ah khan, Aw Pathian i kawng chu hmun thianghlimah a awm tiin min lo hrilh a. He chhandamna kawng hi Thuthlung lui hun ah khan hmun thianghlim thlaler biak buk, sanctuary, an tih ah khan Pathianin a lo dah a. Thlaler biak buk chungchang hi a pawimawh em em mai a, heta tang hian eng ang takin nge chhandamna hi Pathianin min lo buatsaih sak tih kan zu zir chhuak thei dawn a. Chuvang chuan ti tak zetin vawinia kan sawi tur hi min lo thlirpui tur chauhin kan sawm nawn leh duh cheu a ni. Awle, Pathianin mihringte min hmangaih em em a, he lei mihring suala tlu tawh te hi min chhandam a duh a, kan lungngaihna te, Kan hreawmna te, kan natna te, sualina min bawi behna leh min sal behna laka ta min chhandam, min chhanchhuah hi a duh a. Chumi min rawn chhanchhuah, min rawn chhandam theihna tur chuan kan hnenah a lo chen ngai tlat mai a ni. Leiah mihring zingah a rawn chen a ngai a, mahse Pathian chu a thianghlim si avangin kan zinga cheng tur chuan he leiah hian hmun thianghlim a mamawh tlat mai a ni. Chu hmun thianghlim ah chuan Pathian chu rawn chengin lei mihringte min rawn chhandamna hna hi thawh a duh avangin Pathian kan hnenah a rawn chen theihna turin Pathian khan Israel fate hnenah khan thlalerah khan biak buk a lo sak tir a ni tih kha chiang takin kan hmu a ni. Tichuan, Exodus bung 25 chang kua kan chhiar chuan, Biak buk lem leh a chhunga bungrua tur zawng zawng lem ka entir ang che khan i siam tur a ni tiin Pathianin Mosia hnenah a lo hrilh a. Israel fate Aigupta ram atanga an lo chhuah khan thlalerah Sinai tlang an lo thleng a, chutah chuan Pathianin Mosia chu tlangah a ko chho va, Pathian dan te, inthawina dan te, tichuan dan hrang hrang a lo pe, a lo zirtir a, a lo hrilh vek a. He mi tum hian Pathian chuan engtin nge Mosia hnenah a sawi kan tih chuan, Exodus ah khan kan hmu a, tuna kan han chhiar ta ang khan, Biakbuk lem leh a chhung bungrua tur zawng zawng lem ka entir ang che khan Biakbuk min siam sak rawh tiin Pathianin Mosia hnenah a hrilh a ni. Chu chu engvang nge Pathian chu kan hnenah lo chen a duh kan tih chuan nichina kan sawi ang khan min chhandam a duh a, kan hnenah kan lungngaihna te, kan natna te, kan hrehawmna te, min rawn chhandam a duh avangin kan zinga lo chen a duh a ni. Exodus bung 25 chang riatah khan hmun thianghlim mi siamsak rawh se, an zinga ka chen thei nan tiin Pathian chuan Mosia hnenah khan biak buk hmun thianghlim kha thlalerah min siamsak rawh se tiin a lo hrilh a. Tichuan a sak dan tur, a siam dan tur pawh kha anmahni duh dan dan ni lovin Pathianin thlaler biak buk sak dan tur kha tlangah khan a lo entir vek mai a ni. He biakbuk hi Pathianin vana mi en tawnin sa turin a ti a. Vanah biakbuk a awm a ni tih hi Bible hmun hrang hrangah kan hmu a. Chung Bible hmun hrang hranga a lo sawi biakbuk vana mi chu kha Sinai tlangah khan Mosia hnenah Pathianin a lo entir a. Chutiang ang chiah chuan i sa tur a ni tiin Pathianin a lo hrilh a ni. Tichuan he biakbuk hi Pathianin a satu tur bik pawh kha a duh duh sak theih a ni lova, a hman hmanin a rawn sak mai theih pawh a ni lova. Khati hun laia Thlarau Thianghlima khat Kut themthiamna nei mite kha Lalpan he biakbuk sa tur hian a lo thlang chhuak a ni tih pawh kan zu hmu thei a ni. Tin, he biakbuk hi zawn sawn theia sak a ni a. A chhan chu Israel fate kha Kanaan ram pana zin mek an nih avangin he biakbuk hi a chhung bungrua te, Pathian bawm te, a chhunga hmanrua, rawngbawlna hmanrua zawng zawng te pawh kha chawi sawn theih, zawn sawn theihin an sa a, tichuan he a puan in engkim mai kha tiang khan zawn sawn theihin an sa a, chu chu Kanaan ram pana khual an zinna ah khan an zawn sawn a tikhan an pem sawn zel a, chu mi zawn sawn leh buaipui hna chu Levia chi Pathianin a puithiam atan a thlan bik te khan mawhphurhna an la a, tiang chuanin he biakbuk hi Thlalerah khan an lo zawn sawnin rawngbawlna ropui tak an lo nei a. Biakbuk chhung ah khan changtlung takin Pathian rawng an lo bawl a ni tih kha chiang takin kan zu hmu thei a ni. Tin, he biakbuk sak dan hi engtin nge an sak kan tih chuan pakhatna ah chuan a tual zawl a awm a ni. Tin, chumi zawhah chuan biakbuk chhung an va luh khan hmun thianghlim a awm a ni, Holy Place an ti a. Tichuan, chumi chhungril zawkah chuan hmun thianghlim ber, Holy of Holies an ti a, hmun thianghlim ber a awm a. Chutiang chuan he biakbuk hi room thum ang deuh, pindan thum ang deuh hlek khan sak a ni a, a tual zawl, hmun thianghlim, hmun thianghlim ber tiin he biakbuk hi sak a ni tih kha kan hmu a. Chu chu thlalerah tlangah khan Pathianin van biakbuk entawn a Mosia hnena a lo sak tir kha a ni tih kha chiang takin kan zu zir chhuak thei a. Tichuan. He thlaler biak buk hian min lo zirtir a tum ber chu chhandamna a ni tih hi vawinia hian kan zu zir chhuak thei a, kan zu hmu thei a. Biak buk thuchah in a tum ber chu chhandamna, sual bawi ata tlanchhuahna, misual thiam chantirna, sual thil tih theihna laka ta chhandamna leh ngaihdamna, a lo kawk vuh mai ni tih hi he biakbuk atang hian kan hre thei a. Tichuan he biakbuk hi hetiang hianin a chhungah hmanrua chi hrang hrang rawngbawlna hmun hmanrua chi hrang hrang a awm a, chungte chu a mal te tein kan han zir chho dawn a ni a. A hmasa berah chuan biakbuk tual zawl a awm a, chu biakbuk tual zawlah chuan enge awm kan tih chuan maicham a awm a ni. He maicham hi halralna maicham a ni a. Tichuan, biakbuk va lu hma deuh hlek hian biakbuk tual zawlah tho hian maihun a awm a, insilna chawhtawlh lianpui kan tih ang chu. Chutiang chu a awm a, puithiamin rawng an bawl dawnin he maihunah hian an insil fai a, tichuan, An hmai bal te, an taksa bal te an inbual fai a, insil fai a tiang chuan rawng an bawl thin a ni. Tichuan he biakbuk hi khawchhak lam hawi a ni a. Khatia biakbuk an va luh chiah, hmun thianghlim an va luh chiah khan. Chhim lam pangah enge lo awm kan tih chuan khawnvar pasarih a lo awm a. He khawnvar pasarih hi englai pawha alh reng tur a ni a. Chu chu a mih lohna turin puithiamte khan englai pawn an vil vek reng a ni tih kha kan zu hmu thei bawk a ni. Tin, Biakbuk hmun thianghlim zu luhah hmar lamah dawhkan a awm a, chu chu chhang dahna dawhkan tih a ni a. Chutah chuan chhang 12, chhang thianghlim a awm a. Tichuan chu chhang chu chawlhni apiangin puithiamten a tharin an thlak thin a ni. Tichuan chuta tang chuanin biakbuk puan zar hnaih deuh zawkah maicham pakhat a awm leh a, chu chu enge kan tih chuan rimtui halna maicham a ni a. Chutah chuan puithiamten rimtui an hal reng a. Biakbuk chhung chu chu rimtui chuan a ti khat vek a, englai pawhin chu rimtui halna maichama an rimtui hal chuan biakbuk chu a ti rim hmui em em mai a ni. Tichuan, chu biakbuk hmun thianghlim leh hmun thianghlim ber inkar daidanna puanzar a awm a. Chumi daidanna puanzar an va luh chiah chuan hmun thianghlim ber a lo ni ta a ni. Hmun thianghlim berah chuan enge awm kan tih chuan Pathian bawm a awm a. Chu Pathian bawm chhungah chuan Pathian dan sawm lungphek pahnih leh rangkachak mana bel leh Arona tiang chawr a awm a. Tichuan chu Pathian bawm chungah chuan zangaina thut phah a awm a. Tichuan cherub thla zarin a hliah khuh a ni tih kha he biakbuk an sak dan leh a chhunga rawngbawlna hmanrua leh bungrua an dah dan zawng zawng kha tikhanin kan zu hre thei ta a. Tichuan thil mak deuh mai chu he biakbuk hi kraws kal hmang deuha duan a ni a. Kraws chu kan hriat angin kawkalh a ni a, tichuan khatiang deuh chiah khan he biak buk leh a chhunga bungrua an lo rem dan hian kraws kal hmang ang deuh khan felfai tak maiin an lo duang a ni. Chu chuan a entir chu Kalvari Kraws Isua Krista rawngbawlna ropui tak tlanna hna a lo thawh kha a lo entir a, a lo kawk vuh mai a ni tih hi chiang em emin kan zu hmu thei a ni. A ropui khawp mai. Awle, he biakbuk rawngbawlna ina min zirtir a tum te chu kan zir chho dawn a ni. A chhunga rawngbawlna hmanrua chi hrang hrang leh rawngbâwl dan hrang hrang an neih kha pakhat te tein kan zu zir chho vang a. Chuta tang chuan chhandamna Lal Isua Krista rawngbawlna ropui tak mai kha fiah takin he biakbuk rawngbawlna kaltlang hian kan zu hmu thei dawn a nih chu. A ropui khawp dawn mai. Awle a hmasa berin enge kan hmuh tih chuan maicham kan hmu a ni. He maicham hi halralna maicham a ni a. Chutah chuan engtin nge rawng an lo bawl kan tih chuan Israel fate khan thil an lo tih sualin Misual chu thi tur a ni tih a nia Pathian thupekah chuan, Pathian danah chuan. Mahse Pathian chuan misual thihna a lawmna a nei lova, kha misual kha a boral lohna turin Pathianin misual ngaihdamna kawng a hawn sak a. Chu chu engtin nge ngaihdam a lo nih thei ang kan tih chuan misual chuan a sual man thihna kha a ba a, chu chu pek tlak a ngaih avangin Amahin a pe tlak thei si lo va, pek tlak saktu tur a mamawh a, chumi atan chuan Beram sawisel bo a rawn kai a tul a ni. Tichuan Beram a rawn kai a, chu Beram lu chungah chuan a kut a nghat a, a sualna chu a puang ta a nih chu. Tichuan a sualna a puan veleh khan kha misualpa sualna kha Beram chungah chuan a lo insawn ta a, Beram chuan a lo phur ta a nih chu. A ropui khawp mai. Tichuan, Beram chu sual a phurh ve leh chuan kha misual sualna kha Berama a lo insawn tak avangin kha misual kha sual nei lovah a lo chang ta a, mi fel ah a lo chang ta a. A sualna tak maia kha sual nei lo Beram khan a phur ta daih mai ni chu a mak ti ro maw? Tichuan, Beram chu a nghawngah chemin an zai a. Tichuan a thi lo luang chhuak zur zur mai a, thisen chu rawn pik puat puat mai a, beram chu thi tur chal chang awrh awrh mai, tal awrh awrh mai a. Chu chu misualin an hmuh khan, Aw, Pathian dan bawhchhiat hi a van lo pawi em? Pathian dan bawhchhiatna avangin sual nei lo rannung thianghlimin a thih phah a ni tih an zu hmuh khan sual pawizia kha a hre chiang ta em em mai a, sual sim duhna kha a rawn nei ta a nih chu. Tichuan, Beram thisen lo luang chhuak zur zur mai chu puithiam chuan a lo dawh a. Tichuan, chu thisen chu hmun thianghlimah a luhpui a, biakbuk puan zar bulah chuan vawi sarih a va pen per a, rimtui halna maicham kia te chuan a va tat a. Tichuan, chu misual pa tan chuan thisen keng lutin beram thisen hmang chuan inthawihna a va buatsaih sak a. Tichuan, thisenah chuan Lalpa lung a awi a, Beram thihnaah chuan Lalpa lung a awi tak avangin he ti laia misual pa kha Pathian ngaihdamna a lo chang ta ringawt mai nih chu. Chu chuan enge vawinia min lo zirtir, enge a lo entir, enge a lo hlimthla tih kha chiang em em in kan zu hmu thei a. Vawinia hian he misual pa hi nang leh kei kan lo ni ta. Kan thlahtu Evi leh Adama te atanga sual kan lo ni a, bawhchhetu, dan bawhchhe pa kan lo ni a. Tichuan sual man thihna leiba chu kan lo ba a ni. Chu chu keimahnin kan rul thei lo va, kan pe tlak thei lo va. Mahse kan pek tlak theih si loh avang khan Pathian chuan min chhandam a duh avangin Kan sual aia thi turin a Fapa Isua Krista sualna reng reng nei lo Pathian beram no chu Pathianin min lo buatsaih sak a nih chu. A van ropui em? Unau duh tak teh u. Tichuan Isua Krista chuan khawvel sualna chu a lo phur ta a. Adam atanga kan sualna zawng zawng chu Pa Pathian chuan a la a, a Fapa sual nei lo chungah chuan a lo nghat ta a. Zona bung khat chang sawmni pakua kan en chuan, Tin, a tukah chuan Johanan Isua hnenah a lo kal dawnin a hmu a, tin a sawi a, En teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw, tiin. Johana chuan Isua Krista kha khawvel sual kalpuitu tur a lo ti nih chu. Engvang nge kan tih chuan khawvel sualna kha a chungah nghah a nih tlat vang a ni. Isai bung sawmnga pathum chang ruk kan en chuan kan zain beram angin kan vak bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh va, Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za khawlohna chu a nghat ta a ti. A van ropui em tiraw u maw? Sualna reng reng nei lo Pathian beram no chungah misual sualna chu nghahin a awm ta. Keimahni avangin sualna nei lo chu misualah siamin a lo awm ta. Kan sualna chu lo phur ta a. Chutichuan beram chu a nghawng an zei a, thisen a lo luang chhuak zawih zawih ang mai khan he beram no Isua Krista chu Kalvari tlangah khan amah ngei chu lo inhlanin a thisen tam tak chu lo luang chhuakin a nunna chu a lo hlan ral ta nih chu a van ropui tak em. Tichuan a thisen ngei mai chu van biak bukah min luhsak a. Ama thisenin Pa hnenah min thawisak a. Tichuan, Pa Pathian chuan keimahni fel vang, kan that vang ni lovin, Isua Krista a thihna leh a thisen inthawina zarah chuan ngaihdamna min puansak ta a. An sualna leh an atna te chu ka hre reng tawh lovang, an tan ka fapa thi si tiin Krista zarah Pathianin kan sual min lo ngaidam ta nih chu. Unaute u, a van hlu em? Isua Krista thisen zarah mi felah chhiar ka lo ni ta. Isua Krista thisen zarah mi thianghlimah puan ka lo ni ta. Ka lo thianghlim hmasak vang ni lovin Krista zarah mi felah, mi tlingah siam ka lo ni a. Sual a khat mihringa kha thil tisual ngai reng reng lo ang maiin Pathianin min lo pawm ta a nih chu. Unaute u, chu chu kan fel vang a ni lo va, kan aiah Beram no Isua Kristan min lo thihsak a, min lo thawhsak vang a lo ni tih chiang takin Pathian thuin min hrilh a ni. Tichuan, kha Beram kha maicham-ah chuan an hal ral vek a nih chu. Chu chuan enge min lo zirtir kan tih chuan Lal Isua Krista Kraws maicham ah khan a nunna lo hlan a. Kan sualna zawng zawng chu phurin Kraws-ah khan a lo ching ral vek a, a lo hal ral vek a, a lo ti boral ta a nih chu. Unaute u, chu tak chu ni tirhkoh thianghlim Paulana a lo sawi kha maw? Tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak a ni a lo tih kha. Vawinia Isua Krista taksa inhlanna zarah kan sualna zawng zawng chu Kraws-ah a lo boral tawh a. Chuvangin Krista min tawrhsakna zarah mi zalen ka lo ni. Mi fela chhiar ka lo ni ta, a van ropui tak em. Hei tak i ni, unaute u, he maicham rawngbawlna ropui tak mai hian a lo entir chu ni. Isua Krista chu kan aiah a lo tuar a. Kan sual aiah a lo thi ta a, a thisen chu kan sual thawina a lo ni ta a, chumi a zarah chuan Lalpan a thlawnin min lo ngaidam tawp mai ni. Engmah hi kan tih a phut lo, a thlawnin Lalpan min ngaidam a ni tih hi vawinia chiang takin min hrilh a nih chu. Unautu a van ropui tak em. Awle, a pahnihnaah chuan enge kan hmuh leh kan tih chuan mai hun a ni maw? Mai hun. Mai hunah chuan kan hriat angin puithiam ten rawng an bawl dawn khan an in en a, an hmai bal te an sil fai a, an taksa bal te an bual fai a, an sil fai a. Chutiang chuan he mai huna tui hi insil fai nan leh intihfai nan an hmang a ni tih kan hmu a ni. Hei hian enge min lo zirtir he tui hian? Entir chi hrang hrang a nei thei a ni. A hmasa berah chuan he tuiin min lo zirtir a tum chu Lal Isua Krista hi a lo ni tho tho tih hi unaute u ka sawi duh a ni. Chu chu khawiah nge kan hmuh? John a bungli chang sawmpathum sawmpaliah tin Isua'n a chhang a, a hnenah, Tu pawh he tui in apiang an tui hal leh ang a, tu pawh an hnena ka pek tur tui in apiang erawh chu kumkhua in an tui hal lo vang. Keiin an hnena tui ka pek tur chu an kaw chhungah tui hna a lo awm ang a, chatuana nun thlengin a chik chho vang a ti nih chu. Hallelujah! A van ropui tak em! Vawinia he tui hian Isua Krista a lo entir. Amah Isua Krista ngeiin kei hi nunna tui chu ka ni a lo ti nih kha maw? Kei hi tui nung lui chu ka ni. Tu pawh miring apiang chu an kaw chhungah tui hna te lo awm ang a, chatuana nun thlengin a chik chho vang a ti. Unau duh tak te u, Isua Krista taksa ina kan sual min phurhsakna leh a thisen zara thiam channa kan lo neih hian kan kaw chhungah hian he tuinung hi lo luang lut delh delh mai a. Chu chuan kan thlarau nun tuihalna zawng zawng hi a rawn ti reh a, kan natna te zawng zawng chu a rawn ti dam a. Kan phurit leh kan rilru hahna zawng zawng te chu he tuinung lui kan kaw chhunga a lo luh hian a lo reh duak duak a. Kan thlarau nun te hi he tui hian min lo chawm lian a, min lo chawm nung a, a van ropui tak em. Chu chuan Isua Krista chuan tuinung lui ka ni, tu pawh ka pek tur tuiin chu an tui hal leh tawh lovang a lo tih kha a ni. Unaute u, hei hi a pawimawh lutuk a ni. Mihring nuna pawimawh ber mai leh mihring tena kan mamawh em em mai chu tui hi a ni a. Hmanah ka naupan laiin vawi khat chu ramah hian kan kal a, tui kenna chang kan lo hre lo va, kawrte pakhat fim tak mai leh tui tak mai luang delh delh thin a kha. A la luang emaw kan tih kha lo kang tawh si a, tah chuan ka tui hal em em mai, naupang chhia mai ka la nia, ka tap keuh keuh mai thin a ni, ka tui hal lutuk ka. Keimah tui hal vang ringawt a in a han haw leh kha a rem tawh si lo a, keimah in ka haw ngam bawk si lo va, ram hla tak a ni si a. Vanneih thlak tak maiin mi pakhat i rawn kal a, tui thawl a rawn keng a, chu chuan Ka hmel an hmuh khan ka tui hal zia a hria a, ka tap a ni tih a hriat khan a tui thawl ken chu min pe a, min intir ta. Tah chuan kan ina tui vawt tui tak mai kan viak khawlh khawlh mai chu ka chhungril hi a thlen chin apiang hi a dam thla sawng sawng ang mai hian a awm a nih chu. Ka ngaihtuahna pik lutuk te kha chu tui chuan a um bo zo ta. Ka rilru a hrehawm te ka awmna te kha chu tui chuan a rawn ti dai sawng sawng mai. Unaute u vawinia chu chu enge ka sawi duh tih chuan thlarau nun tui hal em em Pathian thu mamawh em em a kan awm lai te hian Lal Isua Krista tuinung lui kan han dawt a, a thutak kan han dawt a, kan chhungrilah tuinung lui a rawn luh tak. tak chuan maw kan nuna kan phurit zawng zawng te a lo kiang a, kan natna zawng zawng te a lo dam a, kan chhungrilah hian tuinung lui hian damna rawn thlen a nih chu a van ropui tak em. Chuvangin Isua Krista'n Tu pawh he tuiin a piang an tui hal a, keina ka pek tur tui in chu an kaw chhungah chatuan a nun thlengin tui nung lui a chik chho vang a tih hi unaute u kan van van nei em? Chu tui nung lui chu tunah i nei ve tawh em i kaw chhungah khan inenfiah kan pawimawh tlat a ni. Awle pahnihna ah chuan He tui hian enge a lo entir kan tih chuan baptisma silfaina a lo entir a nih chu, sual simna maw? Mathai bung 28 chang sawmpakua, Chuti chuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim mengah chuan baptis rawh u a ti. Lal Isua Krista khan baptis turin a tir tlat mai. Mi zawng zawng hnenah chanchin tha hrilh a, a ring apiang te chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah tuiah hnim phuma baptisma turin Lal Isua'n a lo chah a ni. Baptisma chuan enge a lo entir kan tih chuan sual simna leh silfaina a lo entir a ni chu. He ti laia puithiam ten mai hunah an insilfai a rawng an bawl dawn khan an hmai te an taksa te an silfai khan enge lo entir? Lal Isua Krista chhandamna changtu, piantharna changtu, sual ngaihdamna changtu chuan a tih hmasak ber tur chu sual simin Isua Krista hminga baptisma chan hi a lo ni tlat mai ni. Chu chu silfaina leh sual ngaihdamna a ni tlat mai nih chu. Unaute u, a pawimawh lutuk a ni. Chuvangin baptisma hi ringtutena kan tih ngei ngei tur a lo ni tih hei hian min zirtir a, silfaina kan nun pumpui min silfaitu a lo ni tih hi chiang takin Pathian thuin min hrilh a ni. Awle pathumnaah chuan enge kan hmuh leh tih chuan, Biakbuk hmun thianghlim an va luh chiah khan enge lo awm tih chuan dawhkan pakhat a lo awm a, chutah chuan chhang a lo awm a nih chu. Chhang 12 a lo awm a, chu chhang chu chhang thianghlim, dawidim telh loh chhang thianghlim a ni. Chu chuan enge min zirtir a, enge a lo hlim thla kan tih chuan he chhang thianghlim hian a lo entir chu Krista taksa sual tel lova a lo inhlanna kha hei hian a lo entir a nih chu. A van ropui tehlul em. Lal Isua Krista'n zawna bungruk chang 53 nga liah khan mihring fapa tisa in ei a, a thisen in in bawk loh chuan nangmahniin nun nei hek lo che u. Tu pawh ka tisa ei a, ka thisen a in chuan chatuana nunna a nei tawh a ni a ti nih chu Lalpa hming fakin awm rawh se. A van ropui tak em. Lal Isua Krista taksa hi ei tur tak a ni a. Lal Isua Krista taksa hi kan chaw tha ber a lo ni. Kan chhandamna tur atana chhang thianghlim a taksa inhlanna kha a lo entir a nih chu. Chu chu vawiin unau duh tak te u, mihring fapa tisa in ei loh chuan nangmahnin nun in nei lo a tih ang khan vawiin Isua Krista taksa hi unau te u, Kan ei tawh em le? A tak takin Krista taksa hi ka sual tlanna atana inhlan a ni tih hi kan zu chang fiah tawh em? Kan zu dai fiah tawh em tih hi unaute u inzawh a pawimawh khawp mai. Vawinia hian kan thlarau tan chaw tha ber chu he chhang hi a ni a. He Krista taksa hi kan chatuan nunna, kan ei a kan damna tur chu a lo ni tlat tih hi Pathian thuin min hrilh a ni. A pahnihna enge lo entir leh kan tih chuan kan thlarau nun tana chaw tha ber he chhangin a lo entir pakhat chu Bible Pathian thu hi a ni. Pathian thu ziak tih ziak thu hi unaute u kan thlarau tan chaw tha ber a lo ni. Bible kan chhiar hian maw Lalpan kan hnenah enge sawi duh a neih tih kan zu zir a, Kan tawngtai hian Pathian hnenah kan duh kan thlen a, Bible kan chhiar hian Pathianin kan hnenah thu a sawi ve thin thung a nih chu. Chuvangin Bible hi kan thlarau tan chaw a ni. Thusawitu pakhat chuan engtin nge a lo sawi? An thinlungah Pathian thu bungchang Bible baihat leh an thinlunga khawl khawm nei lo reng reng chu mistiri thiam tak bungraw nei lo ang vel a ni tiin an lo sawi a ni. Unaute u, Sam ziaktu chuan, I thute chu ka thinlungah ka khawl khawm a, a lo ti. Vawinia hianin Pathian thu tak Bible thu hi kan thlarau tan chhang nung ei tur tak a lo ni. Chu chu tu tin maiin kan han ei a, kan han chhiar a, Kan han ei a, he Bible Pathian thu tak tuina hi kan han tlan a, kan han chhiar hian kan hriat loh hlan hian hma lo sawn a, a lo thang uak uak mai a lo ni tih hi unaute u chiang takin a takin ka dai fiah ve a ni. Vawiin hian Bible Pathian thu tak hi chhiar ngai em? Thlarau chawi ei ngai em tih hi vawiin hian kan inenfiah ngai a ni. Thawnkhat Petera bung ni chang hniah chuan nausen pianghlim te angin engmah pawlh loh hnute Tui, Pathian thu chu chak rawh u, chu miah chuan in chhang lian thei ang a ti. Kan chhan len theihna tur chu Pathian thu takah chauh a ni. Unaute u, kan thlarau chhan lenna tur hian khawvel thilah engmah a awm reng reng lo. Kan chhungril thlarau chhan lenna tur ber chu Pathian thu tak, Bible thu hi a lo ni tlat tih hi unaute vawiin ka sawi duh a nih chu. Chuvangin vawinia hian Bible i chhiar ngai em? He chhang thu tak hi ei ngai em tih hi ka sawi duh a ni. Awle, a palina ah chuan enge kan hmuh leh tih chuan khawnvar pasarih kan hmu a ni. Khawnvar pasarih chu puithiam ten an vil veng reng a, englai mah mit tur a ni lova. He khawnvar alh eng hian vawinia hian hlimthla entir ropui tak mai a lo nei a. Hei hian enge min lo zirtir kan tih chuan he khawnvar eng hian a lo entir chu Lal Isua Krista tho tho a lo entir a nih chu. Min chhandamtu tho tho hi a lo entir. Korinthon ni bungli changrukah Isua Krista hmelah chuan Pathian ropui zia hriatna eng chu min pe turin thim ata eng a eng chhuak ang titu Pathian chuan kan thinlung te hi a chhun eng ta sia ti. Hallelujah! Unaute u, he Pathian thu tak, he Lal Isua Krista eng ropui tak mai hian Isua Krista chu kan chhandamtu ni kan pawm a, a thisen zara sual ngaihdamna kan lo chan a, amah kan lo rin hian he Pathian thu eng Isua Krista enna hian kan thinlung thim chu a rawn chhun eng a, kan ngaihtuahna bawlhhlawh pui pui te chu a rawn ti mual pho va. Kan iksikna te, kan duhamna te, kan chapona te, kan elrelna te, kan huat, kan thinrim, kan tauh thinna, tisana zawng zawng hi he Thlarau Thianghlim eng Isua Krista eng hian kan chhungrilah min rawn chhun en tawh chuan maw heng zawng zawng hi a lo bo va, ringtu hi Krista zarah eng a lo ni a, enna ropui tak mai a lo rah chhuak thei nih chu, a lo par chhuak thei nih chu tih hi Vawnia hian chiang takin ka sawi duh a nih chu. Tichuan he eng hian enge lo sawi kan tih chuan amah Isua Krista ngeiin kei hi khawvel entu ka ni a lo ti. Tu pawh miring chu thimah a leng tawp lovang a ti. Vawiin Isua Krista ringtu reng reng chu an kaw chhungah, an chhungrilah hian Pathian eng ropui tak mai kha a nung tlat mai nih chu. Chu eng ropui tak mai chuan an thinlung thim a chhun eng a, an thinlung thim mai pawh ni lovin an mihringpui te thlingin a chhun eng a, An chenpui te, an rawngbawlpui te, an thenawm khawveng te, an mihringpui te leh an hmelma te nen lam pawh an thinlung chhunga eng awm khan a chhun eng pha tlat mai nih chu. Unaute u, chu eng ropui tak mai chu vawiin hian i nei ve tawh em? Tin, he Pathian eng Isua Krista enna neitu, Thlarau Thianghlim enna neitu dik tak te chuan maw Pathian dan leh thupek te hian zawm thei a nih chu. Ezekiela bung 36 chang 26 ah khan, Inchhungah ka thlarau ka dang a, ka dan siamah ka lentir ang cheu nga, ka thupek te chu in vawng anga, in zawm ang a ti. A van ropui em? Kan thinlungah thimna in min bawh bet chuk a. Sual thu neihna hnuaia kan kun lai khan Pathian dan leh thupek te kan zawm thei ngai lo. Amaherawh chu kan thinlungah thlarau eng a lo thlen a, he Krista enna ina min rawn thlen chilh tawh chuan maw keimahni chakna ni tawh lovin ama chakna rinchhanin he Pathian dan leh thupek te hi kan lo zawm thei thin a lo ni. Unaute u, a van ropui tak em! Tichuan he eng hian enge lo entir leh kan tih chuan kangfaitu a lo ni. Pentecost ni ah khan kan hriat theuh angin Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Thlarau Thianghlim chu mei anga insiamin an lu chungah a rawn fu theuh va, tichuan an rawn thawk tak. tak maia zirtirte nuna kan fai ngai zawng zawng che an kang fai a, dawih zepna te kang fai a, Thlarau Thianghlim an chan hma mi dawih zep rual awm khawm tih duhdahna hlauva tlan khawm thin te kha an ni a. Petera phei chu Isua Krista kha hmeichhe hmaah te khan a phat a nih kha maw? Mi dawihzep rual awm khawm an ni. Mahse Thlarau Thianghlim a rawn thleng a, chu chuan dawihzepna a rawn kang fai a, chu chuan tisana te rawn kang fai a, ropui ber nih chakna te rawn kang fai a, maw? Inngaihtlawmna in a rawn rah chhuak a, an thinlunga bawlhhlawhna zawng zawng chu Kangfai tum mei kha khawnvar pasarih mei eng ina a lo entir, Thlarau Thianghlim mei kha a lo entir. Chumi a lo thlen meuh chuan maw nun zawng zawng hi kangfai a, nun bawlhhlawh zawng zawng hi kangfai a, thianghlimna nun hi ringtute nunah a lo rah chhuak thin a ni. Unaute u, bawlhhlawh te hi maw kan tiang ur mai a, khawiah nge kan paih ang kan ti kan buaipui a ni. Paihna tur kan hre lo. Mahse, meiin han hal ila maw, a kang fai vek mai a tichuan mei va pah chang mai thin. Vawinia hian Thlarau Thianghlim mei eng he khawnvar pasarih a mei inah a lo entir, kan nun a lo thlen tak tak chuan maw, kan nunah hian tisana zawng zawng lakah min chhandam a, nitin duham chapona laka ta tih thianghlimin kan lo awm thin tih hi hei hian chiang takin min zirtir a ni. Awle, a pangana ah chuan enge kan hmuh leh tih chuan rimtui halna maicham kan hmu a ni. He rimtui halna maicham hian enge lo entir? Hei hian a entir chu enge kan tih chuan ringtu sual ngaihdamna changtu, Krista thisen zara thiam chana dawngtu, Lal Isua Krista taksa ei a, a Bible thu thianghlim nitin a chaw tak ei thin a, a thinlung a thlarau thianghlim enna leh kan faina dawngtu chutianga Pathian mi ni tawh te chu an tawngtaina hi Lalpa hmaah Rimtui hal rim ang mai hian Lalpa hma chho a. Lalpa tan ngaihthlak nuam lutuk tawngtai nung a lo ni a. He rimtui hal rim Pathian hnara khu chho rimtui em em hian mi thianghlim te tawngtaina a lo entir a nih chu. Vawinia hian he mi thianghlim te tawngtaina in Lalpa a khawih che a, Lalpa Lalthut thleng hi a han nghawr a nih chu. Vawinia hian unau duh tak te u, chutiang anga tawngtaina nung Lalpan nei turin min duh a. He rimtui hal, rimtui tak mai a lo entir chu ringtu mi thianghlim te kan tawngtaina a lo ni tih chiang takin min zirtir a nih chu. A van ropui tak em! Zawna bung 14 chang 13 ah, Tin ka hmingin eng pawh in dil apiang ka ti zel ang, Pa chu Fapa vanga chawimawi awm theihna turin a ti. Lal Isua Krista hian, Ka hmingin eng pawh dil rawh u, tawngtai rawh u a ti nih chu maw? Bible ah hian tawngtai tur hi min zirtir a tam lutuk, bang lovin tawngtai rawh u, mi thianghlim te tan tawngtai rawh u, ka tan pawh mi tawngtai sak rawh u, Lal Isua Krista ngei pawhin inring rengin tawngtai rawh u, tawngtai fan fan rawh u, ka hmingin engmah in la dil lo, dil rawh u. In tan ka ti zel ang, tiin Lal Isua'n bang lova tawngtai tura min zirtirna hi Bible hmun tam takah a awm a ni. Thutlung hlui lehkhabu kan tihah pawh Pathian mi, mi ropui tak tak te kha tawngtai mi vek an ni. Khang mi thianghlim tawngtaina kha maw unaute u, rimtui hal tui taka Pathian hnara a han kheng chho ang hian mi thianghlimte tawngtaina hi Lalpa hian ngaihthlak nuam a ti a. Kan tawngtaina chhang tur hian a thu muang thei lo va, kan tawngtaina min rawn chhan sak tur hian a hmanhmawh em em mai a, Lalpa kan tina aw ka i Lalpa hian ngaihthlak nuam a ti ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Unaute u, tawngtai hi inthlah dah tur kan ni lo va, kan tawngtai hi Lalpa ngaihah a rim a tui a ni tih hi unaute u kan hriat atan a pawimawh em em mai a ni. Awle, vawinia hian hmun thianghlim chhunga rawngbawlna hrang hrang an neih dan chu tikhan a hlimthla leh a entirna kan lo sawi zo tawh a. Tunah chuan hmun thianghlim bera rawngbawlna chungchang kha kan han sawi dawn a ni. He hmun thianghlim berah hian kan hriat angin Pathian bawm a awm a. He Pathian bawm chungah hian rangkachak, mana, bel te, Arona tiang chawr te leh Pathian dan lungphek pahnih thusawm pek a awm thu kan hmu a. Tin, zangina thut phah leh cherub thla zar a awm thu kan hmu a ni. Khang te kha tawi te tein Han sawi ila, pakhatnaah chuan thusawm pek lungphek pahnih a awm thu kan hmu a, chu chuan eng nge entir kan tih chuan Pathian hian a dan hmang hian ro a rel dawn a ni tih hi a lo entir a ni. Pathian chu dan dik tak hmanga rorel duh, rorel tur a ni. Fair taka roreltu tur a ni. Chuvang chuan he thusawm pek hi lei leh van innghahna, Pathian sawrkar Innghahna dan bulpui, constitution, a ni a, engtikah mah chatuan chatuanin a bo thei dawn lo va. He mi dan hmang hian Pathianin ro a rel anga, mi fel lo leh mi sual te pawh he dan hmang hian thiam loh a la chantir dawn. Chuvangin he dan hi chatuanin a bo thei dawn lo tih hei hian min lo hrilh a. A pahnihnaah chuan rangkachak bel kan hmu a, mana dahna. Chu chuan enge a lo entir kan tih chuan kha mana khan thlarau chaw a lo entir a ni. Rangkachak chuan a hlutna te entir ang chu. Tiang chuan thlarau chaw nitina Bible chhiar leh tawngtaia kan chan tur min lo zirtir a. Tin, a rawtiang chawr chuan ringtu zawng zawng te Krista puithiam nihna min lo entir a, puithiam a thlan kan ni. Ringtu zawng zawng te hi Lal puithiam chi hnam thianghlim Pathian roruahtu tura thlan kan ni tih hei hian min lo zirtir a. Tin, zahngaihna thut pah hian Pathian chu dan ang taka rorel duhtu ni mahse zahngaihna na khat a ni tih min lo zirtir bawk a. Cherub thlazar khan a lo zirtir chu Pathian hi a ropui lutuk a ni tih hi a lo entir a. He hmun thianghlim ber chhungah hian Sekena ropuina nen Pathian chu a cheng a, hetah hian a mite a lo chenchilh a, hetah hian rawngbawlna ropui tak, chhandamna kawng ropui tak mai kha a lo zirtir mup mup mai a ni tih kan zu hmu thei a nih chu. Unaute u, a van ropui tak em? Awle, i han zir thuk leh zual teh ang aw he hmun thianghlim ber rawngbawlna hi. Kan hriat angin he rawngbawlna, he biakbuk rawngbawlna hi chi hnih a kalpui a ni a, chi khatna chu kan sawi zo tawh a, nitin sual thawina rawngbawlna a ni a, tuna kan han sawi tak zawng zawng kha hmun thianghlima rawngbawlna chu nitin thawh a ni. Mahse, he hmun thianghlim ber Holy of Holies an tih, Sanctuary an tih bik chhunga rawngbawlna erawh hi chu Kum khatah vawi khat chauh a ni thung a nih chu. Chu chu Puithiam lal ber chauh khan he hmunah hian rawng a bawl thei a. Rawng a bawl dawn a nih chuanin a inbual fai a. Amah Puithiam kha misual ve tho a nih avangin sual thawina inremna thil hlan te an hlan te te a. A insil fai a, Puithiam thuam a inbel vek bawk a, tichuanin, Thla sarihna ni sawmni, anmahni Juda thla chhiarah chuan Tisri thla an ti a, chumi ni sawmniah chuan he biakbuk hmun thianghlim ber rawngbawlna hi an nei thin a. Chu rawngbawlna chu tlanna ni ti ten an ko va, tichuan inremna ni ti te a ni a, tichuan biakbuk thenfaina ni ti tein an ko a ni. He rawngbawlna hi ropui khawp mai. Tah chuanin he rawngbawlna hi an nei dawn reng rengin hemi hma chawlh kar khatah ram pumpuiah tawtawrawt an ham a. Israel mipui zawng zawng te chu biakbukah Pathian temple-ah kemah khan rawn kal khawmin biakbuk chheh velah khan an rawn kal khawm a. Tichuan he rawngbawlna ropui tak mai hi an nei thin a nih chu. Puithiam lal ber chu inbuatsaih a. Tichuanin, he Puithiam Lalberena hmun thianghlim bera rawng a va bawl a, a va luh chhung hian pawn lama mipuite chu engtin nge an lo awm ang? Kan tih chuanin, an rilru te an lo ti hrehawm ang a, an sual te an lo puang ang a, an lo inngaidam tawn ang a, an aiawh lal hma ding Puithiam Lal ber sawisaktu sawisakna chu rinna in an lo zawm ang a, An sual ngaihdam hlen a ni thei dawn nge dawn lo tih ngaichang leh ngaihdam hlen an nih theih ngeina turin tawngtaina nasa tak nen chawhngaihin rinna in an Puithiam Lal ber chuan lo zawm ang a. Chutichuan Puithiam Lal ber chuan biak bukah chuan Israel mipuite tan chuan an sual ngaihdam hlen a nih theih nan a va thawi sak ang a, ngaihdam a va dil sak ang a, a va sawipui dawn a nih chu. Chu chu ni ropui em em he rawngbawlna hi. Awle han zir zel ang a rawngbawlna kal dan. Leviticus bung 16 chang sarih chang sawmah khan heti hian kan hmu a ni. Kel pahnih chu a kai ang a, inbiakna puanin kawngka bulah Lalpa hmaah a dah ang a. Tin, Arona chuan kel pahnih chungchangah chuan thum a vawr ang a. Pakhat chu Lalpa pual a ni ang a, pakhat chu Azazel pual a ni ang. Azazel tih hi Mizo tawnga kan lehlin dawn chuan suar, sual phur kel tihna a ni. Chu chu anmahni Hebrai tawng chuan Azazel pual tiin a rawn dah a. Tin, Arona chuan Lalpa puala tlu kel chu a la ang a, sual thawi nan a hlan ang a. Azazela pual a tlu kel erawh chu chu inremna siamna tura Azazela tan thlalera chhuah turin Lalpa hma a nung chungin an dah ang tiin Leviticus bung sawmparukah khan he rawngbawlna an neih dan hi chiang takin min lo hrilh ta a ni. Puithiam chuan kel pahnih an kai anga thum a vawr dawn nih chu. Pakhat chu Lalpa pual kel a ni anga pakhat chu Azazel pual kel. Azazel pual kel chu biak buk kawtah khan a nung chungin an lo thlung anga. Tichuan Lalpa pual kel chu an talh anga a thisen chu puithiamin a dawh anga puithiam thuam inthuam vekin chu Biakbuk thenfaina ni, tlanna ni, remna ni an tih ni, thla sarihna ni sawm ni ah chuan Biakbuk hmun thianghlim berah chuan a va luhpui ang a. Chuti chuan Lalpa hma a va ding ang a, chu kel thisen chu a va theh ang a, Lalpa hnenah thupha va chawiin Israel mipuite sualna ngaihdam a va dilsak ang a. Tichuan Lalpa chuan puithiam inthawina chu a lo pawmsak a. A thisenah a lo lungawi chiah khan pawn lama Israel mipui tam tak lo awm te kha an sual ngaihdam sak a lo ni ta thin a. Amaherawh chu pawn lama mipui te kha an sual an lo sim lo va, an lo pawlawh lutuk a, an lo awm tha duh lo a nih chuan puithiam kha a rawn chhuah hunah khan tu nge sual sim lo, tu nge ngaihdamna chang tlak lo tih kha a rawn hre vek mai nih chu. Chu chu eng atang nge hriat theih tih chuan a awmah khanin awmphaw kan ti mai ang chu, ephod an tia, chu chu a awm a, tah chuan urim leh thunim a awm a ni. Chuta tang chuanin mipuite kha tu nge sual sim lo, tu nge ngaihdam tlak lo tih kha puithiam lal ber khan a rawn hre tlat mai a. Chuti chuan sual sim lo reng reng chu an chipuite zinga tui thlara tih boral tur a ni ta mai nih chu. Chu chuan rawngbâwl dan kal hmang a lo ni ta. Tichuanin, Biakbuk hmun thianghlim berah chuan inthawina va hlan zawh hnuah khan a rawn chhuah leh lamah khan Puithiam Lalber chuan Biakbuk chhunga hmun thianghlim a rawngbawlna an neih a, thisen misual sualna thisen tlingkhak en un kha a rawn thian fai a, Biakbuk chu a rawn ti fai a. Tichuan a rawn chhuahpui a kha sual nitin rawngbawlna an nei a, Beram thisen puithiam a va theh thin a kha, khang thisen tling zawng zawng te kha puithiam Lalber chuan a rawn thian fai a. Tichuan chu thisen biakbuk bawlhhlawh tak mai chu a rawn la chhuak a, a rawn keng chhuak a, chu thisen khang en un te chu pawna Azazel pual kel lu chungah khan a rawn nghat ta a. Tichuan chu Azazel pual kel chuan chu misual sualna biakbuk chhunga sawn luh tak Puithiam Lalbeina a rawn then fai a, a rawn ken chhuah a lu chunga a nghah chu a phur ta a, thlalerah rawn hawng leh tawh ngai reng reng lo turin a vak vaiin a boral thak thlengin chu Azazel pual kel chu a boral dawn ta a nih chu. Unaute u, heng biak buk hmun thianghlim ber puithiam lal berina rawng a lo bawlna hian entir ropui lutuk a lo nei a ni tih hi unaute u vawiin kan zir chhuah tan a van pawimawh tehlul em? Chu chu khawi ange kan hmuh tih chuan Hebrai bungriat chang ka chang nih kan chhiar chuan Hebrai ziaktu hian hetiang a lo sawi a ni. Tichuan kan thusawite zingah hian a pawimawh ber chu hei hi a ni a ti. Unaute u, a pawimawh ber a nih chu. Chutiang Puithiam Lal ber vanah te khian ropuina, ropui ber lal thut phah ding lamah han thu a, hmun thianghlim leh biak buk tak tak mihring sak ni lo Lalpa sak zawk rawngbawltu chu kan nei tih hi. Unaute u, lei biak buk rawngbawlna kha hlimthla mai a ni a, Vanah khian biak buk tak tak a awm a, chutah chuan lei puithiam ni tawh lovin van puithiam, puithiam lal ber Isua Krista chuan vawinia rawng min bawl sak tura kha a lo entir a, chu chu leiah khan hlimthlain drama angin a lo chantir a. A tak tak. Puithiam Lalber Isua Krista rawngbawlna a rawn thlen chinah chuan hlimthla chu cancel a lo ni a. Tunah erawh chuan vanah kan Puithiam Lalber Isua Krista hmun thianghlim berah rawngbawltu kan nei a ni tih hi he biakbuk rawngbawlna hian min lo zirtir a nih chu. Unaute u, a van pawimawh tehlul em! Ani Isua Krista chu tunah hian enge a han ti? Biakbuk hmun thianghlim berah chuan lei biakbuka puithiam lal berin Israel mipuite sual an ngaihdamna tur atana inthawina a lansak a, a sawipui a, thisena inhlanna inthawina a neihsak ang khan tunah kan puithiam lal ber Lal Isua Krista chu van biakbukah rante kelte beramte thisen ni lovin ama thisen ngei kengin min dinsak a, min sawipui a, kan ai lal hmaah min dinsak a. Tunah hian ukil ropui tak, ukil rinawm tak, min sawipuitu, pa hma min dinsaktu kan nei a, tunah hian chu chu kan Puithiam Lalber a ding mek a ni. Lei Puithiam Lalber ten biakbuk a rawn an bawl lai khan pawn lama mite chu an rilru an lo ti hrehawmin Chawn lo hmel sual te an lo puang a, an aia ding Puithiam Lalber chu rinna an lo zawm ang khan. Vawinia van biak buka Isua Krista kan Puithiam Lalberin rawng a bawl lai hian keini khawvela mihring te hian engtin nge kan lo awm ang? Kan Puithiam Lalber Krista chu rinnan kan lo zawm ang a. Kan sual te kan lo in ngaidam tawn ang a. Ngaihdam hlen kan ni theihna turin Pathian hnenah kan sual kan lo puang ang a, kan lo tawngtai ang a. Lalpa ngaihdamna chang turin sual tinreng laka kan lo inthiar filim ang a, kan lo inserh hrang ang a. Kan Puithiam Lal ber van biak buka rawng a bawlna khi a ran zawh hunah chu chu khawngaihna kawngkhar a ni dawn a ni. He leiah min lam turin amah ringtute min hruai turin a lo kal leh dawn a. Unaute u chu Isua Krista a lo kal leh hunah chuan Tunge sual sim, tunge sim lo, tunge ngaihdam tur, tunge boral tur tih hi a rawn thliar vek dawn a nih chu. Unaute u, Lal Isua Krista lo kal leng a, van biakbuka rawngbawlna chu a zo mai dawn tawh. Tunah hian khawngaihna kawngkhar chu khar a ni tep tawh a ni. Chuvang chuan unau duh takte u vawinia hian kan aiaw lal hma min dinsaktu Puithiam Lalber, Tunah van biak buka min sawipui mek tu hi rinna a kan lo zawm a, kan lo pawm a, kan sual te kan lo puan a, a tan rinawm taka kan lo awm chuan van biak buka rawngbawlna hna a zawh hunah he lei a lo kal leh hunah vawiin nia sual sim te leh Lalpa chu lo ring a, kan puithiam lal ber chu lo vuan a, lo rinna lo zawmtute chu min rawn la ang a, van ramah Van Jerusalem ah khian min hruai chho dawn a nih chu. Hallelujah, a van nuam dawn em. Sual sim lo reng reng chu a rawn ti boral dawn a. Tichuan kan sualna zawng zawng lehkhabu a chhinchhiah van ami chu a thisenin a han nawt reh vek a, a han ti reh vek a, kan sual mawh zawng zawng chu. Lalpan a thisenin sual sim te chu a han nawh reh sak ang a, a han thian fai dawn a ni chu mawle, van ropui dawn em. Tichuan, chung misual ngaihdam te sual mawh zawng zawng chu Isua Krista lo kal leh hunah Azazel pual kel lu chunga rawn nghat ang khan chung ngaihdam te sualna mawh zawng zawng chu Setana lu chungah nghahin a awm ang a, a burin a khum ang a, a la boral pui ang a, a la vahvaih pui dawn a ni tih chiang takin kha khan a lo entir a, min lo zirtir a nih chu. Unaute u, he biakbuk rawngbawlna ropui tak mai hi a van ropui tak em? Thawnkhat zawna bung hnih changkhat chang hnih ah chuan, Ka unaute u, thil in tihsual loh nan heng thu hi in hnenah ka ziak a nih hi. Tin tu pawhin thil a tihsual chuan, Pa nena min sawipuitu Isua Krista mi fel chu kan nei e. Ani chu kan sualte thupa chawina a ni. Keimahni sual chauh ni lovin khawvel zawng zawng sual thupa chawina a ni a ti. Hallelujah! Vawiinei min sual thupa min chawisak mektu Krista kan nei, Puithiam Lalber kan nei a ni. Unaute u, kan sualna te a hnenah i thlen ang u khai. A ngaihdamna chang turin kan sual i sim ang u. Kan sualte i puang ang u khai, a hnenah i hlu lut ang u. Chutih chuan amah lo kal hunah chuan vanram nuam takah a hnenah min a hruai ve dawn a ni. Awle a tawp berna atan unau duh tak, he biak buk rawngbawlna hian Kalvari a lo kawk a, Beram No Isua Krista inhlanna kha a lo kawk a, ran thisen an lo theh khan Kalvari-a thisen lo luang chhuak hi a lo entir a. Puithiam Lal ber hmun thianghlim a lut khan kan Puithiam Lal ber Isua Krista van biak buk a lut hi a lo entir a ni. Unaute u vawinia hian rinna tak zetin a zangin a thut pha chu i hnaih ang u. A chhandamna chang turin i pan ang u khai, amah hi vawinia hian i ring ang u. Kan Puithiam Lal ber hmun thianghlima rawngbawlna chu a tawp dawn hnai ta. Khawngaihna kawngkhar a ni dawn tawh. Khawngaihna kawngkhar a nih hma ngei hian tun hun hun tha kan neih lai hian unaute u, kan Puithiam Lal ber Isua Krista hi rinna in i vuan ang u. A hnen kan thlen theih ngei na turin amah hi tunah hian i vuan tlat ang u khai. A lal thutthleng a zang an thut phah chu rinna in i hnaih tlat ang u. Chhandam kan ni ngei dawn a ni. Ama zarah chhandam kan ni ngei dawn a ni. Chu chhandamna chang tur chuan Kalvari Kraws ah aman a lo thawk zo tawh a. Chu Kalvari Kraws hnathawh chu biak bukah khan chiang takin min lo zirtir a ni. Vawnia unau duh tak chu chhandamna chang ngei tur chuan tunah Lalpan min sawm a ni. A sawm lai hian Lalpa ka sual simin ka lo kal e. Ka awm angin ka rawn pan che. Keimah chu ka insiam tha thei lo, ka fel thei lo keimah chakna chuan. Ka sual pawh ka chakna in ka sim thei lo Lalpa. Ka rawn pan tawp che nangmah rinchhanin tunah hian ka lo kal e tia Isua Krista i pan a. Tunah van biak buka sawipuina hna a thawh mek laia amah chu i rawn pawm a nih chuan i sual ngaihdam sak i niang a, van ramah Lalpan a la hruai dawn che a ni. Lalpan a thuthianghlim kan sawi te kan zatan mal min sawm sa rawh se. Amen.